bung som pakhat na indo pui le rambui lai kapu te khuai hian sipai bang in kom ngai deuh mai hin oma kapu hi aron kom ve zeu zeu wangin an ti hi kalongai thlave thina zan khat an lo leng le chu rambui lai le an sipai tran lai vel ka hriat chak em wangin ka zot chhuak ta a an phurang reng khopa an thurem seu sewa an sei chho tran ta a akha tokin thingpui hang le kurtai kan pe zeu zeu boka tap chaka mei kan chemal hlua kan nuing kan fate lo vomut pui ta bok nen an bula chuan kain zep ve ta ta ka phur hle mai anila taka an soidanin an ni pahnih kher kher hi chu sipayan tran lai po chanchin nga tak battalion khata om dun zel ara lan bei po intlan san ngai lo Pakistan sipai le helte po lo kap dun threp to ani boka soitur an wanga te reng em an soidan chuan parachu ta mi an woi lai reng rengin an melma sipai po ni se ka phal lo ani ome in phen na nei lo le tran mun cheber ani awang te po ani ma na ma se tum kha chu purova jok chuan asilai po rang chi na lo clear pe kani oma leyan thlen chuan an zoi nak zel mole atia ngati ngei ka a kan ti chuan a le ron thlenga merong kap le thodon sia ati sam eta khai mi tum phei chuan alo clear thlan hem viau ni om takani an van nei dun ve hrim boka tum kha chu bunker atang silai an ka mol line an bunker chunga chuan bom aron tlalu ta hlo baya ma sen thri lo van nei thla lu tukin apok lo hlo an han mu che chu thei to parangin han zuang chok le no ani ome tum khat le po anin do lai anin ka awang lai tak ngen mu asur chur chur lai na thian pa puba ta silai zokha anor ta thlat maya ahmet per thei ta reng reng lo mai chuti mangang taka om lai chu na thian pa purova chu alo bo dei maya amangang man le ani ome nakin dawa bangkara chuan man mo lu tukin ron zung lu ta ani la chuan a si a thian pa silai man tur alo wazon sak chuni in silai musur kara thian pa ta nei pek na kha a hluin apui rem rem khop mai indola chuan in bole in silna hun te hi om ngai lova an phei khok te kha a thakhat chuang te phel lo khan an bun mai thina arim chu na thei khop mai an ti ni vaipa pakhat phei chu akian ka pliawa boi pui man hek lo le kar khat nu vela han phel sak chu a hliam lai chu alo lung no maya thile har hle ani an ti kapu min thil dan chuan mizoram po kha ramboi alo tong to thina ramboi lai khan arap thak thei hle maya an khu kha tur na saber te zinga mi an ni a khopani pathum te khamun khatan khal khoma mi pa puitling chin phei chu umbol zola an khal khoma an bo khup tira an monga an hlap sak ngek mai thin ani ome trum kha chu kapu te na khan mi khol pakhat vai sipai hlau em in atlan luta vai sipai ho khan lo mu fuin aron zui lo nia nam sipai volunteer ni ngei nan ngai niang ina tang chuan an pot chuk ta kong ka onga tanga an bi lai takin an kot kaya chuan an kap thal ta top mai ni ome an hlau sia heng man sei ngam si lo vai sipai ho kha an sual thei em maya arte vok te le ran vul an du han kap luma chawhmi atan ten hmang mai zela an du hun huna in an hal boka pong sol tam tak phei ka chu soile po hreom mati hle an torna kha rap thlak tak zet ani hemi rual hian nam sipai te chu support lo thei lo ani boka achang chuan anei tur te kha fe kalpa te khan aruk theyang berin an ken sak ve bok thina tin arukin khuwa te kalin arim chang ina choten ei ve fo bok thin tum kha chu vai sipai ho tu pa sual zet mai pong sol hrat deuh mai ni an soi kha an ka hliam nu an nam sipai te khan an man hlo maya ram hnuaya an hruai ta aka akut le ke chu phuarin thingkunga azang pharin saruakin an da mulziana blade tin an hlepral thak ani ome ana tilu tu kha atre na sakhopa ma se asual khabe mulbuk man a hmuni kha antini bung som pani na no pang bai vai te kanu pan lai kha chuan kan nu emo kan pi ten emo
kan ril tram chuan chawhring tlang hi min hmel hlawm saka chi emaw chini emaw an phula khawlai a pawh kan ei tuam tuam mai thin kha ania mahse kha tiang hun kha kum tam tak liam ta kha na liam pui ta ni in ka hria an thur zik mau the kan so thin te pawh kha tun nu hian hmu le hre tur awang ta hle mai tun tumai ro chuan tum lo deuhin kan mutlat ani kan ho don hnai to boka ti in oime ke hruina in kho chunga tran pui ngai zul deuh dian soite kan tlo kual ve a chimwenga tangin kan tana sum tam tham lo te te le ei tur tlema zong kan nei angang te kan hlan ve a khetianga midang te tran pui thea kan ve hi kan lo me ma pathian hena po lom thu kan sei ni chonhulama veng top lam kan kal kual le a thlanmol veng an ti maya atop na nei turin kan chukthla a in pakhat fal deuh hlek om abang po dap lui to tak ti hriat ah hian kan luta a chhuat po le in ngat ani naupang pathum an lo oma an nu le pa an lo om lo ngoi reng hian an lo thua anu pa ber mai chano pang chu kumrian mi om vel ania a changchi chu kum nga emo kumruk mi om vel ania ante ber mi pano pang chu kum ni mi vel chau ani mami khongai nu le pa te kan han tia tap tro chung hian ka hredo atia amak kan tiang reng hle an fe ami kan ti le a an hre chung lo ante ber chu a tap zo hlim deuh chau ni hian ka hria akuta chon cho thing tlang tlem te hi lo huma an lo ho trep to ngem ka ti le a min chan chu ngai bok ani local te u min hlau su ei tur tui deuh kan peng chu kan han ti chuan an unaw chon an lo kal vata ei tur kan ken ve te ba ka kan nu in ril tram dala ken chang te chu pe a ril tram mel em hian an ei ta bor maya kan nu khongai tuk chuan amit tu dang zo lo chuti ei tur kan pek ta ka chuan an thla amuan mel ta deuh boka an chan chin chu ka han zot chiang le ta a an saidan chuan lu ber chu barma lama akal thina alo ho zeu zeu thina ni oma apa huin an oma apa la achangin a fe a zu rui zeu zeu boka zan rei tak taka ho fo thina ti chuan anu pa ber mai chano pang kumrian mi vel chuan anaw mi pa no pang pahnih te chu alo en kol ve thina ni achang chuan chachum tur pon nei lawa an thenom te an dil fo thina achang chuan oime te pon alo tran pui bok thina ni ome an thom no kan en chuan kar tam tak su fai lo hak to nio tak mel hi an puwa an te ber chuan kan nu chu an del nga lem em maya amal chung chu aron chu deuh ta chot maya chuti taka thlamun ngai no pang bai vai an no om chu hre om kan ti in kan ril ruan a hle mai ti chuan kan ti tur ang te kan ti zo chuan zan tir lama kal le tumin kan ho san ta a an kongka chetak atang chuan anu nawin kan ho tur chu min en renga kalsan an har tak zet ani ti chuan in pui lama chuan hole in zan ri te kan ei sok soka kapu te chung kobula chuan kan thil mu te chu kan hril ve a an ni point an lo tran pui ve to thule chuti em a bai vai an ni an hria lo thu te an seya eng po ni se choi khama hian vatlo le reng reng ang kan ti ta a chokan ei kham fel mek chuan zan dare tari trep maya ka fa te thom no thren khat kan la a ei tur omang ang kan dap boka kan chok phei le ta a hemi tum hian ka fa te po hroi kan du viu rolin zan thil te ni bok nen ina lom turin kan tia in pui ngak tu kan naw thang te kan hroi ve boka zan dar kwari trep hian anin chu kan va thleng le a kongka chu ka han ki ka mei chino pang o bok chuan min lo changa kan lut ta a electric bulb pakhat chu an lo chi ve a eng lo hle mai an te ber chu thuthleng a lo mu hil ba ma khongei pa kan tia lo la ho lo atia sana ke na zandar ko hari chu ni mai to sia ni leng in chok bawa afa te hena akal na soi bok si lo chuti khopa afa te ngai sak lo chum kan ti in kan thin na rim zok le ni ti chuan kan thil ke nang ang te po chu kan pe a lom thu soi lo ma se an mel chu lom nai na khat ti alang zan ria po an lo la ei lo ni in kan ei tur ken sak te chu an ei ngal bor bora ante ber chu a kai thawa trap deuh par chungin aron thawa kan nu chuan alo pom fata kan thei tui ken le chang te chu kan ei tir ta a tui ti hmel em hian ei dok dok maya mei chia ti taka kan nu chuan amit tui dang zo le lo a ei zo chu kan nu mal chunga chuan a mu hil ta si maya
kan valai na te lun em ma se kan ria pui thei bik si do kan nu chuan pompein an khum nok nge ya chuan avamuta rizai kher de nuang to lo chu asin tira eng po ni se mami ipa lo ho hun tur a hriat si lawa inaw te pahni hi khuma mo tirla nang chu in thuthleng a hian no mula chhun ma kongkai kalanga ipa lo ho vele ho hon sak mi donia kan tia tin kan naw thang te po chu kan hmel hriat tira ane na hian in mo opiang chino lam thin donia kan tia hriam ti takin kan ho san ta ni hokong a po an van doi zia le khong ai thak zia bak chu thil dang reng reng sei tur kan hredo thang te pon anu le pa te hriat thu le khati em khan an lo ti a hriat ngai bik lo thu a sei ve ani